India rama ko puih ber Delhi a chuan chung ko pakhat house ve pa ngai rakes te chuan mudzai rel mai to an tuma anom puinu priya in he na chuan chung ko pa ber rakes a chuan wen bur khat min lak le te tia nge nin tarsen mai ni to ma se zu ala in ve thina adu to ka anga nu chuan anom puinu po ho ve to in an chung kwa chuan muwa an mudre nu chuan an CCTV atanga alan dan chuan an ina midangan ludru ti a hriat theia an ina chuan mai tuam tu bo keng pani chu ludru in an chefim khur viau maya in nei tu te mutui lai chuan an tu bo mang chuan chu zot zotin rakes ate chung kwa chu an that veka an nei ro hlu an muang ang chu lak sak vekin in chu an chu san le ta ani ole video hi like kin min lo share sak le la channel hi khong ini lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo shram ang u and Delhi police asutos le jaira suan mi puiten he na thu chu to lo siamin harsana engpo in to kani chuan Delhi police ne na thlen wat thin ru police ne na in boina in thlen hian in him pha thei don an yati in apps pakhata chuan thu an da chuaka jaira chuan a fanu re bai chanchin te soin in thana a thleng ti reng an la hrebik lo ani IPSI in ziak tling thar niti singi chuan a pasal chol manga ron ho chu e tur siam sakin na awanga a chu trep to thu a hrila a pasal hi sipai ni in anin manga i ve viau maya a pasal hi an upui na chu hrathiam lo lek thin ma se niti chuan engma asoi ve ngai lova a na chu da poimo ve thei le in kardong phachin ang kha ania an nu pa hian na thatak nei ve in tuna ri chuan an lim dun ve khop mai DCP Vartika ile apasal chuan thil ei molin Delhi population le police omzat in millo thu chu an soi duhna apasal chuan sarkar tha an mamo thu hril ve in an fanu chu a khola lak theilawa wang chuan pa ber chuan khol ve in khol chu ala ngala nu ber chuan a fanu chandu I chu tuna khonge iom tia zotin ruk ruang mai chuan thila zot chika chandu I chuan India ram angani lo hi thiantenen kan chuak thoveng ve ti in a changa DCP Vartika I chuan zana karon beleang che iti turon soi thin la izirna khangai poimo ro ti in a hrila afanu chandu I chuan min thunun lu tukitum thin su ti in anu chu a hawa pa ber chu ron in rol ngal vatin he ina hian tuma kanin thunun lo kanin ngai sakwanga lom ti in a fanu chu aron kam khata inu hi na thonuam ti role ti in a hrila chandu I po chuan thataka thlaliamin constable pakhat chuan pi Vartika I chu ron awin section 302 athenga kan ngai chang mek cheti in a ron hrila DCP Vartika I chuan a fanu le pasal chu kalsanin tual thana mun chu apan ngala anaw te chu khol ngalin atira kan mu in thana in kha apan ta ani officer niti ipo chu hril ve ngal ni in a driver ne na chuan car la chuak ngal turin a hrila a driver chuan I karin inu aleng chuak ti a hrilin niti I chuan a pasal divinder ne na enge omzia ni thina ka car hi na thona tura sarkar min pe ka sin du man tur chi ani leinem ti in a hrila divinder chuan ka biking ka thamai don che hrathiam ro ti in anu pui chu a hrila in thana mun chu an pan ve ngal ani DCP Vartika I chuan tual thana mun rakes te in chu thlengin media ho an lo om trova anaw te chu ruangan charna mun a hruai ngalin in chunga chuan a luta Vartika I chuan rakes te chung kwa ruang chu amal te a enin rap tha ka ti hlom viau maya chut hlum an ni chu ring ngalin anaw te ne na chuan ni ti aron thleng to MT in a zota akeya thikhar kai chu ti fain forensic laman ron thleng don to MT in a naw pakhat chu azota ruangan sarho chu endik le in an kut pha amom ti chu a hretheya rakes te chung kwa thatu chu tungi ani hreturin an thlen ompa chu thu zo ania an thlen ompa chu komin zinglam dar ni vela mi pakhat boxer ha mai tuam veka mu thu asoya police ne na report na chang lo hrebik lo vin
anita ichu aron thlenga rakes ate chung ko zinga dam chuak chun ni in anu le pati ina thil thleng chu a hrathiam lo viau maya police ne na chuan kan ina ni hitia lu dilin police pa chuan a lo lu tira anita ichu an pi vertical ngak tur chuan hrilin thil thleng vel chu engma an hril du ri lo ani DCP vertical chuan ruang hi tuin nge ma saber ti in anaw jaira sa chu azota anom puinu priya in aron report tia hrilin anitay na nga mek thu chu an hrila DCP vertical ju chungalin anitay nen chuan aning koma anu le pa chung te chunga thil thleng chu hril vekin forensic team te po an ron thlenga anitay chuan min fiam aniang ti in anu te chu a thi a ring lova mituine nap tuine na omin in chunga lu chu atuma nimasela DCP vertical chuan no chui theina iti boyang tia khapin anitay chu in chung lama lu aphal ri lo ani YouTuber over do pakhat chuan tharon la in DCP vertical chuan a hawnga la Jairus ne na chuan a camera chu sak tura hrilin tunlai YouTuber ho hi am boi thak ve khop mai niti ipo churon thlengin DCP vertical chuan anitay tenu fa chu ompui ri turin a hrila anu le api le pu te chan vekin anitay chuan a chan hrelo viau maya rap thak taka achung te an thi wang chuan om ngai na a hrelo ani ber mai DCP vertical chuan rakes te chung kwa hian melma an neim chui ngal ro ti in jaira sa chu a hrila CCTV record mu veka du thu soin anom puinu chu ko ngal turin a hrila anom puinu chu pona aom thu hrilin vertical chuan a muwa zan lama tianga nok hiani ho sanem ni ti ina zota priya chuan teulo mai engkim ka ti fel 5 vek ti ina changa rakes te chung kwa thatu chuan an zu le ei turan ei chau ti hrethiamin bivak ro lai chet na a anga ti viau maya nam chek nok ho thil ti ani ringin anitay chu ava muwa anitay chuan kanu te hi tu in nge thati ina lo zota DCP vertical chuan ka hri lo ni masela kan chui chuakang thamuang takin omri roti ina hrila anitay chuan ka chung te zong an that veka tual thattu tuna inlaman lova engtin nge thamuang takin ka om theyang ti ina changa DCP vertical chuan kan laman chuak dona lom tia nemin niti ne na chuan autopsy report chu rang takalam tur chuana hrila in thana rap thak tak chui turan neya wang chuan police te po an ngui ve khop mai DCP vertical le anaw de chuan CCTV footage chu an ena visual te chu pani ni into bo mangin rakes te chung ko an thata bupender chuan vertical ne na chuan heng visual te che dan en hian kacha banian geng che dana ang hle mai ti ina hrila vertical chuan 90 chhovela khan an ral vek to lom ti ina changa bupender chuan an tha te an la om ve lom ti a changin subas ne na chon CCTV footage si station lama keng hola Jairus media ma engma la puan lo tur misual satlia ni loran sang maya chathin tual tha mangdel hi khopuya man lovin an oma thei top kan chu angai ti in anaw te chu a hrila tu chuina chu tran tumta ani a vertical chuan commissioner bia in tual thatu te hi kacha bania geng ho an ni mai thei ti in a hrila commissioner chuan media ma engma la puang su mi pui hi thabarin omlo se ka du rang takin tual thatu te chu man chuak ru ti in a hrila DCP vertical chuan an man vatur thu ti amin an buai ri khop mai niti le apasal chuan damdo in lama autopsy report chu laman tuma devinder chuan in pi hne na chul chu idil to mo a phal sak chem ti in a zota niti chuan phal to e karma sa khan ka dil to lom ni masela he case boy thak tak khoi tur kan neya chol min pek phal po ka ring chi lo ti in a changa devinder chuan kan ram hi kan upui kuta a in khatang ti ka hlau ti in a fiama kalau nga kang chedar kar khat nu a thil ei tur kan nei kha i rei chuan kan chol na tur do rang kharma nang ti in a hrila niti chuan minute som panga nuwa karon kirang ti a changin doctor mutur chuan a chawa doctor chu nga langa in niti chuan a man mo thu a hrila putar pakhat thil chin chang hrelo do hian lekha fill up sak tur chuan lo nge nin niti chuan a puya apasal chuan lo ngak rengin a rei ema wang chuan a lawm lova niti chu kir le in devinder chuan a lo ti tau khuma sipai ka ni vea karon chol chang hi chuan hun ol nei lo tum vero ti in a hrila niti ero chuan na apoimo si along ti a changin apasal ti tau chu a thlem lungoya in lama thil ei chu an tum zok ta ani
DCP vertikai chu ho ina pasal chu ivameng rei veti ina zota an fanu chandui abia ka wanga amen rei thu arila an case boy puilai chu soipuin kachabanian geng an ni arin thu vertikai chu an rila pa ber chuan kumsom ni liam ta khan an rem to emokatia mase an kha tribal ho an ron in din tharle ani mai theiti ina rila nupuiten an chom ne boka pa ber chu a fai reng ani ber mai DCP vertikai chuan anaute briefing pe in kachabania geng ho hi kumsang ni patum thleng khan an la oma an sual wanglai chu 90s chovel kha ani an che dan chu tu bo chem le rei mangin mi an that thina an mi tha te thil hluru chuakin zu le ei tur om ang an ei thin an mi be te chu arap thak theyang berin an soisa a an thi ma in tel an hloi mom vek thin chu wang chon rakesh te chung kwa thattu te hi tribal naman ni nge yarin oma thei top chuin hu chuina kan tranang motor le mi hringrin hlel zong in nei chaman kho man nga yang ti ina hrila geng ho chu tu tenge an ni hrelo ma se zon chu an tum ve ta ani anita I chuan an thil bo ho chu police ne na thlenin rang kachak beng be zung bun le thi abo thu a reporta TV lama chuan a chungte an thatlai chu chanchin thar lama rom puangin anita chu alung oi lo viau maya vertikai beng thleng ve ngalin chanchin thar chu alo ena jaira sa ne na chuan CCTV footage delete out tu zong chu ngal ru tia thu pe in action lak nga la tuma commissioner pon lo move inaron khola engwangin nge CCTV footage ka inti leak out ti inaron zila home minister chuan ron kholin commissioner chu a how vele a commissioner chuan a chinfel tur thu hrilin vertikai nen chuan anim be a kan mi puite hi ti thabar tur zong in che to reng su kachabanian geng thil ti ani chom police pension to viran chada zongla ani khana pui theyang cheti ina hrila DCP vertikai chuan CCTV footage delete out tu chu ka hrem nge yang ti a hrilin an nau te chu a kova chada chu a hnena hruai tur chuan hrilin an buai ve khop mai an jairas le bupender chuan chada in chu panin reilova an thlenga chada chu komin kachabanian geng an ron che thar le a ilo boi pui hrep to te an ni wangin ipuina kan nga ya ni ti in an hrila chada chuan kachabanian geng ho chu lo hret chiang hlom le in ka pension sarkar la min pedu lova ka pension min pedona ni chung ka puyang chauti in a hrila an pi vertikai chu ron harim pension pek chu an tiama chada chuan geng ho chu zong chuak turin trampuya tumta ani vertikai now chuan khol dongin kachabanian te kan ron kir le a police ho kha film khuruti in a vowa DCP vertikai chu hril ni in call record chu angai tha a geng ho chuan ron vowin vertikai chu number chu thui turin a tia ni masela PCO tangan ron khola ni wangchon ti theih nei tlem le in bupender khana ron khola madam kachabanian style ang khan tual thana athleng le to ti in a ron hrila tual thana mun chu pan le ngalin Delhi police san boy ve khop mai ole Delhi crime hi endu kan tam chuan zantin episode khatte te in ronda katuma naktu zana in lo chang le theu don nia and DCP vertikai chu an mongos te chena in lam chu rang takina pan nga la kachabanian geng te chuan mongos te chung kwa beile in vertikai po chu athenga anau te chuan thulo hril ngal zungin mongos te tunu ritikaya dam chu thu chu an hrila tual thana mun su en chiangin kachabanian style tho khan mi an lo that le a mita mutu te chuan tual that tu khan boxer ha a mai tuam le ngalin atlan chuak ti in an hrila motor an man tu chu soin DCP vertikai chuan ritikai chu a koma mei che huai sen takani thu hrilin a him to thu chu a hrila ritikai chuan mani chawa omadu lo thu hrilin DCP vertikai chuan kan veng don che alom ti in a changa anaw te chu thu hrilin kachabanian geng ho thil ti ninge ina langa tuna chuan thei top chuin tual that tu man kan tu bangai mi an tha nuwa motor mangin an tlan chuaka kongpui zonga mi in check vek turani thei top tak meu kan chu anga yang SCP Niti mongo se chung kwa chanchin chip chiar takin ka hredu jairas nangin motor chu lo zong ang cheti in a hrila DCP thuang chon mala kan tumta ani ole video hi like kin min lo share sakle la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada bokke like comment share lama in zoom lo sham ang u and DCP vertikai chuan ritikai chu komin
mei chet lei rol fel le huai sen tak ani thu chu a hrila ipu thatu te kan ria theih nan thil thlen dana bula tangin min hril le ro o ti in angena ritika I chu an hrilin zandar kuale achan ve khan zanria kan eya keichu muzui ngaling kapile pu an lamenga bungrotlari ka hriat awang chuan haring kapi le pu chu an awvak vaka ti chuan vachuak ve in kapi chu thisen hian a hmaya lo bol to a ruma min nor lutin kong khara kal maka ti chuan tukver hongin ka awvak vaka then omteron kal khomin keichu min that ve man lo ti in a hrila apa chuan lo nem ve in tual thatu anga an ngai ka cha banian geng ho chu man chu awatan ngai ti a hria a ritikai chu trong thamuan ve in apu thatu te chu man chu atiam ve bok kacha banian geng te chu an lar to viau maya TV lama puang dup dupin YouTube FB le WhatsApp lama pu an puang na sa a then khat chuan Delhi police ho demin na thok thalo le tual thatu zong chuak theilo anga chuan an chu a mitin chu chi ai vekin tribal gang wangin Delhi ko pui chu abuaya ni bermai DCP vertikai chuan an mi chhor chada chu komin engtin ge mi sual tual tha mang te chu kan man chuang ti ina zota puchada chuan kacha banian geng ho hi tha tu te atanga mi sual an niya heng tribal gang ho hian ruk le mi tha chu ei zon nan hun rei tak an lo mang to thina kum sang ni pathum chhovel khan kan man rem veka tuna ronin din tharo hi chu thalai an ni karing chu wang chuan thei top kan chu anga yang ti ina hrila DCP vertikai chuan hun khoral lovin khonge anom khoya nge an chen ti ina zota chada chuan heng faili ente mi hring an ni lo tribal ke pha lai poisak nei lo an ni hi heng man ruwa mang hian tual an that thin ti ina hril le a DCP chuan thalak chu anaute semin hun kan nga lo khoya mo an om kan chu awat angai ti ina zota puchada chuan khopui dai fem sadara muna an chengang tu bernge tual thatu kan hriat lo awangin an criminal record kan enanga kan rin hel zong le sualama sum hunei chu kan man vekang ti ina hrila DCP vertikai chuan jaras le subasu kalve tura hrilin puchada chuan keima chowin ka chingfel theyang ti ina hrila DCP vertikai chuan ni love kanaute hian am puyong che dan pelin vako sareng reng su ti ina hrila misual nia an rin hel da chu man antuma puchada chuan ka pension bok kha min lo chinfel sakdon ye ti ina hrila DCP vertikai chuan a chinfel tur thu hrilin puchada te chu an suak ta ani and DCP vertikai chuan SCP niti ile bupendara hna chuan autopsy report la suak wat tur chuan a hrila niti chuan a boipui ngal tur thu hrilim puchada chu mani masial takanga DCP chuan a ngai ve bok puchada le anaute chuan sadara mun chu an panha la puchada chuan jairus ne na hevenga chengte hi rukru vekan niya ruk thin baka kanza le damdoi thlengin an zuar thin hevenga hian pathian ti lo chu a om vekani bermai setana veng an ni ti in arin hel zong chu an man har zela puchada thuang chuan meichia mi pa khom kes poa lo tang to ho chu an man zel ani puchada te chuan ratan power chu zong do bikin mi then ka chuan puchada chu an lo review maya police po ini to lo kha engye kan venga iron ti don ti in an au fiama meichi an rin hel zong po man khom zelin then kha chu an lo in soi thiam na sa thei view maya jaira chuan meichi le zel kan manang mo ti ya zotin puchada chuan an record to ho chu a hrila chungku aruk ru te ni hlomin meichi po an man zela school bag te chu check-in rui lo zornan an manga puchada chuan mi thanem tak man tir vekin an khung khoma constable pakhat chuan tlangwal ngen mel do party hiron hruain e pa hi tlan chhiat atuma a beka hian sum thanem taka omti ina hrila puchada chuan ring hler zualin vena chuan a khung ve nga la police station lam chu an mi man te nen chuan an panta ani am bupender chuan an mi thiam call record vel chui thin chu DCP officer hruain DCP vertikai chuan a thlen chen a lo zota kacha banian anga inchal ta khan payphone an mana wangin chuan har thu a hrila an payphone man na bula CCTV a om lo thu hril le in DCP vertikai chuan kan CCTV footage delete out tu kha lo chuiro tual thina thlen na tanga vo in thleng kan call record en vekang che keipo en donia ti in a hrila an video delete out tu chu man chua ban mak atum bok and DCP vertikai chuan thu chu asiamin
an case boy pui lai chu an chung te hne na po soilo turin a hrila CCTV footage tilik out tu chu bana ni tur thu puangin film khur taka che tur chuan a cha a SCP ni ti chuan a pasal kha ring hlel dovin na khol nga la e buayem enge in ti don tia zo tin Devinder chuan kanunen kan sualok dong kacha banian geng an lau em lawang chu tiroti in a fiama SCP ni ti chuan kacha banian geng ho che dan kha reporter ho hne na ishrilem tia zo tin Devinder chu a thin rima kanu pui hian min ring hlelamo tia zot le tin ni ti chuan soifi atuma ni masela Devinder chuan khol da da yin autopsy report chu alama apasala wang chuan ril runuam taka om thei bik lovin pasala alo nei thot thot chu nuama ti to bik lo ani bermai kacha banian geng anga an ngai ho chu puchada te chuan police station a an hroi thlenga rimurmurin ni ti ipo autopsy report ne na ron thleng to a then khat chu in soifi hlim tumin room khata chuan khungkho ma police so chuan raju achu dapin athil pai chu meiche pakhat a pezawa puchada chuan tual thale mi rok chungchanga rin hlel in niya tual thattu kan man chu ma chu tuma in holawang tia rilin bengcheng to lo tur chuan a hrila tlangwal pakhat tlan bo tum pardi poisa nena an man tak khan ron changin engkim hi adanglam to asin ti in a ron changa puchada chuan engmo danglam tia dopin azat le pardi chu an hruai thanga pardi chuan kan thatu te kha mi sual ni ma se keini hi kan sual ve ti na ani lo tuma kan that lo ti in a hrila puchada chuan piai hlakin azat le pardi chu a ring hlel ve khop mai police ho chuan an hming le number la vekin DCP vertical chuan alo thlir ve renga engwangin nge meichia le no panghi in ron man tilti in ziah sa chu azota ziah sa chuan criminal record an nei veka no pangho ero an chung te kan man veka wangin kan ron hroi tel ve mai ti in a hrila DCP vertical chuan puchada chu va mu in puchada chuan an sual dan kim chang takin alo report ta ani puchada chuan ramesh hi en la an chung ko in ru kan ruthin vakil te chung po chu ti tho ti chuan he meichia isikai hi en le la nawa pailai pon ru ka ruthin ti in a hrila isikai chuan eng thilma ati solo thu hrilin tra o hian chu mai turin angena DCP vertical chuan khongai ve dovin isikai chu ni khorrelovin atludera tuila ngal tur chuan thrilim puchada ero chuan lem changmai mai ani kha heng mi te hi man atangin ka hreto a do soipum nat nei lo thra an ni hiti in na hrila DCP vertical chu ana pakhat chuan ron kovin kan mi man te zinga pani hi ni liam ta khan rakesh te in bul naya an kalti an cell phone atangin kan thra thei ti in a hrila DCP vertical chuan in dop na room a hroengal ru ti a hrilin azat te thian dun chu dop an tumta ani azat le pardi chu in dop na room a hroini input ada chuan an hming chu DCP vertical hne na chuan a hrila azat chuan eng thil sual ma anti to ngai lo thu hrilin watchman ani to thu chu a hrila a thempa pardi chu apa po lo hreto in puchada chuan ngenga ti viau maya pardi a chuan kacha banian geng nen in kung kaina engma kan nei lo tia hrilin DCP vertical chuan crime scene bula in kalti fiana kan neya chuwang chuan in puang mai ru ti in a hrila zaira chuan CCTV footage ron kengin azat te thian dun pu rakesh te in bula an kallai chu an lo la fuwa DCP chuan ring hlel tol tolin in puang mai tur chuan hrila azat te thian dun chu tang ve tlatin anin puang du big lo ani pardi chuan eng thil sual ma kan ti lo tia hrilin DCP chuan in hi liam ta khan pu rakesh te in bula enge in ti in azota zaira chuan mai tuam te hi in ni ti ro tia zotin azat chuan kan ni lo kan leng mai mai alom thil chu kan ru thrin ni masela tual tha mang kan ni lo ti in a hrila puchada chuan anin puang don chung lo kan in vuak dawanga yang ti in a hrila DCP vertical chuan SCP ni ti an DNA la turin damdo in lama kalpuila puchada vuak na hnu ma lang mi lo window pangcheti in a hrila room chu chuasanin azat le party chu piai hlak an tumta ani DCP vertical chu a officer omin anaw chuan CCTV footage tilik out tu chu ramal singh ani thuwa ron hrila finfiana thata kan neya wang chuan va muhngalin ramal singh chu ban ani thuwa hrila ramal chuan kati suala min ngai dam ro min ban chuan kanu pui fanau ten chu an ngei mayang ti in a khongai na chu adila DCP vertical chuan police niya thilkheng theih I hrevek I thil ti awang hian misualte an film kursot ngai damna a omlo ti in a ban ngal ani DCP vertical chuan commissioner chu kholin
CCTV footage tilik out tu chu aban to thu soin an man ho zinga rin hel pani anom thu chu arila commissioner chuan alom hle mai film khur takin che ula mipui ma apon chua tur chin riang cheti ina ron rila DCP vertical chuan azate thian dun chu tual thattu an ni ngei aring to bok kacha banian geng ho chu chanchin tharlama an puang dup renga youtuber ho pon an chanela tho puangin ukil lar tak pakhat vinit singh chuan police station panin DCP vertical chu amuwa khana khesung changa kanin mu to khatia rilin DCP pon alo hria eng thilnge idua tia zotin vinit chuan poisoilo tribal tam tak imana chu azalen turin ka du che ani ti ina rilla DCP vertical chuan rin hel thu hla man an nia poisoilo an ni chuan kan chu mai don alom ta chuan nge boina inei ti ina zota ukil vinit chuan British min apply ang maya finfiana telova mi reni kan dani na phal hleinem ti ina changa DCP chuan tual thana thlenga police investigation ti boizong in khosasu ti ina rila an mi man te chu thiam lo na nei lo an ni chuan an chuale tur thu trilin vinit chuan IPS pension pakhat chet chu INTra misual an ni rengang ti hi ania vinit chuan hetiang zela in kalani chuan mi puite hian kong an zo khummayang cheu ti a rilin DCP chuan eng po ti se na kan thul lowang ti ina changa ukil chuan chuasan ve in tribal ho chuan tran tu an nei ve tho ani DCP vertical chuan Bupender hne na engwangin nge ukil vinit khan tribal ho aron din sakle ti ina zota Bupender chuan ukil vinit po hi tribal ani ve thina lo tuna a in lasing mai ti ina changa an chung ko chanchin soina fanu chuan pasala nei ve trep to thuwa rila DCP fanu chanchin zot ve in a fanu chuan tleirol nuna temmek thule en kol thiamangai hun lai takani thuwa rila pon lama chuan out thom hria in an man khom ho fa te chu an ron pung khoma an nu le pa te chu chua zalen tura phutin thilti sual nei lo chunga an man ngot na chan chu tribal an ni wanga ni thu anau chua puya media ho chatui tak lo ni hlomin Delhi khopui chu an boi nuai ani bermai azat le party chu test nei turin damdo in lama hruai an niya an mai tuam tlatin an mai tuam chan chu an zota azat te chuan soidu lovin tual an that nge yam ti fiana chu an la nei lova SCP ni ti chuan a pasal kholin khol a chang thei lova text message nu che in damdo in chu an thlenga SCP ni ti chuan doctor mu adu thu hrilina pasal chuan a ron khola zanria kiltun kan tum kha iron ho harang em ti ina zota ni ti chuan a tlai tur thuwa changin azat te chu an tlan chuak thuta ni ti te chuan ma se phaman lovin tual thattu anga an rin hel te chu an tlan chuak ta ani olena tuk zana part 3 in lo chang le theu don nia bani le anu le pat e zin chu zing ma taka ho in bani chu abeng cheng viau maya anu chuan havin ipi le pute iti harange beng cheng lutuk su ti ina rila an ui kometa chu zui lutin api le purum lama chuan an luta bani ipi le pu chu rap thak taka thani le in Delhi police an ril ngal ani ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khong ai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo sham u ajaira sale Bupender chuan bani nu le pate ruang chu endikin Jacob chuan kacha banian style thowa tha an ni thu chu arila darka rukliam ta thi an ni chu ringin autopsy report a chiang le vek dona an ruang char chu party le azat te thian dun tha an ni ringin an tlan chu azana tul thana athleng le nga la azat te thian dun chu man nge an ngai ti hre thein ruang an char do mol ani bermai puchadda le subasa khan tribal ho chu lo do ve in azat le party omna mun chu an zota tlangwal pakhat chu soisapa adopin chu tlangwal chuan kacha badian geng ho nen in somna kan nei lo awangin engma ka hrelo azate omna po ka hrelo tia changin puchadda te chuan an dop zela an mirin hel pani an tlan chu awang chuan police lam dem na thom po ring ve le in media ho chuan an dem sup ani media lam chuan Delhi police lam chu dem na sa ve le in an mirin hel an tlan chu atira wanga tual thana thleng le anga chuan an puwa police ho chu that chia le na thok thalo anga chu avekin
SCP Nitin po police station lamah a omle to a DCP vertical chuan mu atuma wang chuan a office lampanin a lawmeng room view maya DCP vertical chuan azat tlan chola khan enge ilo ti tia zo tin SCP Nitin chuan khola man thu in a changa DCP vertical chu thinrim le in tuna hian suspend ngal mak chekadu suspend chepo ni ila a om viawang kan mirin hlel ikuta an om lain itlan chuatira hei ruang kan charbel le hi ichol dil kha ka cancel ti hriala nilengin ka mu phak lo na omang che ka suspend lo che awang hian tai matakin na thokro ti in a hrila niti chunga chuan alung oilo ve khop mai DCP vertical le bupen daratsu in komin tual thana awang chuan an ngui ve viau maya azat chu an omna chin hrebi lovin Bupender chuan Sebastian azat thian dun omna hreturin an miman tribal ho an dop mek thu asrila mi puilamin min ringam to lova private security an roiti in asrila DCP chuan commissioner Kumara minron kovaka bulok don ti arilin achu sana police station kota chuan media ho lo om trovin Delhi police and dem na thumi pui ho chuan an puang chuaka DCP kaliam tur chu zona khirle chan sen lo zo trovin DCP po chuan a haider topa commissioner butur chuan a kaliam veta ani arake Stefanu ani tai chuan police mu in until bo ho chu a reporta kanu rang ka chak thri loket abova a cream man to uchuak rim tui veng veng theina abo tel bok ti ina hrila police pa chuan thri thalak chu dilin ani tai chuan a thalak hi engi apoimo na ti ina zota officer chuan rang ka chak dor zong zonga kan zonganga tual thattu hian a hralani chuan kan man chuak mai dona lom ti ina changa thalak chu in thon tirin thri loket manga nu chui chu a hau tak ve khopang le Puchat dale subasa chuan tribal ho chu dop zelin tlangwal lukir chu an beng hrepa apa chuan an nam tonga thu hrilin engma soi chuak lo tur chuan hrila puchat da te chuan ipa khan enge a soi tia zotin tribal ho tong chu an hrethiam ve lova putarpa chu dop vele in puchat da chuan a beng hrepa enge ifapa I hril khatia zotin chu putar chuan an vuak zo huna che ei turam peng che ti in ka hril atia puchat da chuan ring du chuang lovin putar chu a soi sa hrepa afapa lukir chu ron tong chuakin kapa kha soi sa to lo ula thu dik ka hrilang cheu kapa khan an vuak che pon tur la engma soi chuak su ati ti in a hrila puchat da chuan enge I hriat soi ro ti in putar chu a soi sa le a lukira bok chu ron tong chuak le in Azat Khan farnu sapna anei ti in a hrila azat farnu sapnai omna mun chu hrilin man antum le ta ani Home Minister chuan Commissioner Kumar chu ron kholin in mirin helte in tlan chuatira ni moti in a ron hava Commissioner Kumar chuan sar theih to pan chua darkar somni pali chungin kan nauten an man le mayang ti in a tiama Home Minister chuan he buaina hi ching felvat ru mi puin kan sarkara rin na an nei lo zo mai don ti in a hrila khol chu ti topin Commissioner chuan DCP vertical ne na theih top chuatur chuan a hrila kadu sakche in ilama katrang charchara kan puten min nor nat ba ka mi pui pressure ana ma kan rin helte hi manang cheti in a hrila DCP vertical chu in kheng khong halin nikhat chunga an man tur thu atiam bok Jairas te thian dun chu tribal ho che na muna kalin azat te chu an zonga nima sela tu man engma hril du lovin puchat da te pon azat farnu sapna I che na in chu an pan ve a sapna I te in chu thlangin kong kharan kika apasal ron chuakin sapna I omle omlawan zota apasal chuan sapna I chu anupuyani thu soin puchat da te chu lut ngalin anin chu uluk takin an dap ngal zungzunga sapna hena chuan azat khonge a omtia zotin sapna I chu an a hriat lo thu in a changa puchat da te chuan police station lama dop turin azap farnu sapna I te chung kwa chu an hruai vele ta ani SCP Nitin singi chu lungai ve hle in azat tlan chuat chana chuana in puwa kul taka awom lai chuana pasal sipailu bok chu aron kala iwangoi ve nga tinge kholi lak du lo iron hongai bok si lo ti ina zota niti I chuan kan mirin helte kha ka ven lai an tlan chuaka keima thiam lo vek ti ina changa devinder chuan mi an that le em ni ti ya zotin
Niti chuan mai theih kan pi vertikai khan kati sula wangin ka chol di la kan sel ti ina hrila Devindara chuan eng tin nge a kan sel theih kan zindun na tur kan plen vek to kha in pi chu chol di le ro kasum ka seng thon hnem don lituk ti ina hrila SCP niti chuan min suspend lo hi ka van nei zo ka sin eng tin nge chol kala dil ngamang azate tlan chuwa chan kha min ron khol wanga sin ti ina changa Devindara chuan video leak out ta min ring hlela tuna misual tlan chuwa chana min pule mo ti ina zota niti chuan ni khata voisom ni panga chuang min khola na rilru ka pe thei hlei nem eng ber nge ka ti don po ka thelo ti ina changa Devindara chuan DCP vertikai hne na chuan chol di le ro kan zin na turin sum ka siang hnem to ti ina hrila niti chuan sumi ui viawani chuan inu nen zin mai ta cheu ti a changin Devindar chu a thin rimma ti tau chungin a chuak ta ani puchat dale subasa chuan sapna te chung kwa chu do pin azat omna mun chu an zota sapna I chuan a hriat lo thua changin apasal po chuan tribal an ni ve lo thu in a changa subasa chuan kuthak ve in pa ber chu aron tong chuaka chung ko za tak mi poisoi ngai lo kan nia sin ti aron tongin puchat da chuan a beng ve nga la sapna in hena chuan in utrapa thil ruk ikol ve thin ti ro kan vuak khrep ma chau hian in puang ve mai ro ti in a hrila sapna I chuan eng ma a hriat lo thua changin azat wangin kuda tur ve ta ani SCP niti chuan azat te omna tur omang chungai tur ve rengin aru matrang chuan hu chuina atran ve a pona chuakin mei ziah la zuwa a hna le pasal mol do nei chu in rem lo riau hian hria in DCP vertikai po ala buai viau maya email dongin a fanu school tlambo thu chu anron thrila ramdanga oma fanu chu biak mal tumin fanu tun lai mi taka nei ve ani ber mai sapna I chuan ama veng tu saksi hne na chuan zunram thiara dila puchat da hne na saksi chuan thlenin alo phal saka sapna I chu toilet a lutin saksi I chuan khola man san daya khola man ta ka chuan sapna I chu ron chuak ru in DCP vertikai room lam chu apana DCP hne na engkim soya tum ani ber mai DCP vertikai chuan a fanu chu khola bia in sanni chu alo mu hil to a anu khola wang chuan harin anin bia a DCP vertikai chuan eng wanga school tlambo nge ini in professor ten minron email a sinti ina zota afanu chuan darza thingai tu avela kamuto ti in khol chu ada maka vertikai chuan khol non le in eng wanga tlambo nge ini ti in thinrim takina zot le a afanu chuan kan khun ain an lo hi khata la ma se kan omnarama chuan atlai to asin zinga imut fu huna karon kholang seti in afrila khol chu da makin sapna ipu aron luta veng tu ho chuan dang ma se DCP vertikai biaka du thu chu afrila DCP vertikai chuan tu nge ini enge iron lu vengot rasmi khoi chu ngal ro ti in alo vina sapna I chuan ka pasal te chung hian ti sualan nei lo eng wanga vuange inni kutmin thak to su kan za omna in rap betani ti in a hrila DCP vertikai chuan eng za omna nge isoi nang le inam puita hiam midang za omna in poisa bik hlei nem ruk in ruwa midang in thata mihring ang hian hlutna in nei lo rasmi hruai chuak ngal ro ti in avin tuara rasmi chuan hruai chuak nga lin sapna I chuan biaka du thu soima se DCP vertikai chuan a haider ta ani DCP vertikai chu in ngai tu harin sapna I atrom khum dang kha nuam lo ti na aneya rasmi chu bia in sapna I mu adu thu a hrila sapna I nen chuan vain mu in DCP vertikai chuan a trong khuma wang khan ngai damadila sapna I chuan a soidu chu lo soi ve in kapasal chung te hi tribal an ni ve lova chu wang chuan chu zalen to ru kuttor reng hi amphu bik lawasin ke chu tribal kaniya in mu du azata farnu kani kachunga chuan eng po in ti theih ti in a hrila DCP vertikai pon a thu soi chu lo pomin sapna I chuan a soi zom zela puchat da khan cheng sing khat sanga min pek chuan lokapa trangin in chuak theyang ti in kanam puite hne na a hrila poisa pek tur kan nei si lowa kacha banian geng anga rin hlel ni in kan latang ani hiti in a hrila sapna I chuan soi chiangam lo ma se DCP vertikai chuan hlau lo tura ati wang chuan puchat da an suma dil dan zong chu a hril veka DCP vertikai chu thinrim le in puchat da chu mu atum ta ani
DCP vertika i chuan puchat da chuwa mu in tribal ho ne na sumi lo dila ni mo poisa pe ho che iman ve du lova chuwang chuan min puyangai to lovang station hi chu asan ngal ro ti in a hrila puchat da chuan tribal ho thu soi ringa muti in a zot leta DCP vertika i chuan dot an soi lovang i poisa chu sak to ho kha pekir vekang chati in a hrila puchat da chuan katil lovin heng misual ho hi iman chuak thei lovang ti in a hrila DCP vertika i chuan kan hredo na lo station i chu asan ngal ro ti in a hril le a puchat da chuan misual thu soya wangin IPS pension to min ring hlel muti in a zot le a DCP vertika i chuan kami rin zong in lo I in le lo le I hlo a in mil lo ti in a changa puchat da chuan kanu le paro ka khomalom ti a changin in soifel tumma se DCP vertika I chuan a chu atira a pension chula be sei ma se DCP vertika I chuan a boipui lo tur thu in a chang ve mak mai Delhi police ten zai thiam lar jelal ro sanga ang maya an mu chak man an du ngoi ngoi azat le party chu ukil vinit singh ho chuan police station a an ron kala impact tumin tlan siat reng chu an pe to big lova bupender le jaira sa chuan lo munga lin ukil vinit chuan an impact thu a hrila jaira chuan man nga lin police station hi hotel anga in nga yani mo ti a hrilin indop na room lama chuan an hruaita ani ukil vinit chuan azat le party hianeng thilma anti sualo tual thattu anni lo zia soi phalna min peroti in DCP vertikai chu angena DCP chuan police ku ta an tlan chuaka dan an bo cheto tual thattu angarin lel anni laya an thil ti wang hian thiam chan na turan nei lo ti in a changa ukil chuan ni e adika lawm ni masela inauten an trong khum dana dam chung lung in tan le thi na thlengin an chunga ro ren la om don angin an hrila an hlo em awangin an tlan chuak ta alom ti in a hrila DCP vertikai chuan a soitur ang chu soiturin phalna apeta ani ukil vinit chuan kanaute hian damdo in an tlan chu san khan lots pakhata an kal nga la chu hotela chuan zan riak nga lin tual thana dang bani ipi le pute an thi lai khan hotela hian an oma in oilo chuan a fi anan CCTV record om vekti in an lut lai chu an tira hotel CCTV in ring lawani po in hotel hi chuasan na kong khatchi a oma chuta chuan ATM booth omin CCTV a ombok kanaute hi zan khua in hotela an riak ti in a hrila DCP chuan an chui chiam tu thu thrilin rakesh te in bula khan an kala hei hi in soifia theim ti in a zot le a ukil vinit chuan chang le in khamizana an thil ti kha chu an mani hian soiro se ti in a hrila azat le party chuan an thil ti chu an puang vele ta ani rakesh te chung kwa thi zana an thil ti chu azat te chuan puangin rakesh te in bula khan watchman na ka thok thrina kan pu te chuan poisa tam tak an kol don ti hria in an ga chuan black money ani thu min hrila ti chuan ka thriampa nen hian suamin poisa chu kan ru chuaka poisa kan ruk chua chu black money ani wangin police amin report don lo ti kan hria a ti chuan poisa nen chuan kan tlam bota ani ti in a hrila poisa chu engzat nge tia an zo na chu chang le in nuai som thum vel an ruk thu chu an hrila an rokpa ming le address chu zo tin DCP vertikai naute chuan thudik an soyam chui chian an tumta ani an bupendar chuan azat te rok sats deva in chuwa panin mi ho satak alo niya an pani chuan in komin bupendar chuan misualin an rok che a I poisa nuai som thum an ru chuaka engwangin nge police ne na engma isoi lo ti in a zota sats deva chuan chu tiang za zat poisa ka nei lo min rok ni se ka soi veang chu poisa fai ka kol ngai lo ti in a changa bupendar chuan kumsom ni pakot chung police ka tang to a dot soile soilo hi an mela tangin ka hre theiania khonga in thudik soiro ti in angena athuruk chu aje pui tur thu hrilin tual thana khes kal me ka apoi mo thu a hrila sas deva pon in thup chu apoi don ti hria in a poisa nuai som thum bo thu chu alo hril ve ta ani jaira chuan azate omna chin kha chui ve in hotel kot CCTV record chu an ena taya hotela chuan lutin atuk chahnu lama an chuak ti chu an hretheya hotel chuasan na kongdang chu om lo ti hria in DCP vertikai chuan aron en puya
azat te chu an filim ti hre thein bupendar ponsas deva poisa nu isom thum zeta bo thu chu aron rilve a DCP vertical chuan azat le pardi chu an filim angai ta ani DCP vertical chuan azat le pardi chu va mu in anukil po chu misual an ni lo ziah fi na chu in nei ta em ni ti in alo zota DCP vertical chuan nei ta e tia changin an thu soi zong chu adik thu a rila ukil chuan kacha banian geng angin me in tual an that thrin ani mai lo mo tia zotin vertical chuan chana engma anei lo thu a rila police rin hlel an ni laya an tlam bawa wang khan ka chua mai theilo kan pu te hne na tanga chua phalna lak phot anga yang ti in a rila ukil po chuan lo hre thiamin party chuan kapi kacha banian geng hi indin tharle ni sela chuan kan hre em ang ti in a rila DCP chuan tu te nge tual thattu chu ni ta ang ti in angai tu a an case boy pui lai chu a har tel mai DCP vertical chuan commissioner kumar chu khola bia in kapu kan mirin hlel azat te thian dun khan thiam lo na engma an nei lo tual thattu an ni lo ti kan fia to eti in a rila commissioner kumar chuan thiam lo an nei lo chu ke ni soitura ni lo kot lamin ro an rel mayang mipuing kacha banian geng man turin min tura chu wang chuan ro rel na ma hruai mai ro home minister min ron bia a mipuite hian hremna muse an du ti in a rila DCP vertical chuan poisoi lo te hi ko ta kan hruai theilo wang tia changin commissioner chuan kan thu ani lo kan ho tu te thu ani chu ti in a rila DCP vertical chuan poisoi lo te hi ko ta hruai ta ila thina hialan chunga thleng theia sin ti in a changa commissioner kumar chuan chu ko thu ani to zandar ko a press conference ko la imi man te ro rel da ma a hruai an ni tu thu puang che ti in khol chu ada a DCP vertical ril ru a boi ve khop mai am bupendar chu a fanu kha nei turon pe in engma a sei lova an boi ema wang chuan in lama po ho thahman lovin police station a chuan an om do topa DCP vertical chu a fanu khan ron kholin news kalau ena kacha banian geng se kha imana wangin ka chuang li tuk che ti in a ron rila a school tlampo na chan te ron rilin anu chu atong thadu lo viau maya channi I chuan a chan zo tin DCP vertical I chuan I mu ang hi thil thlen dana ni vek kher lo kacha banian geng hi an om lo mai the kan mi man te po hi poisai lo an hi ti in khol chu ada a jaira chu wa mu in zanin dark ko a press conference kan neyanga azat te thian dun hi mi sual tual thattu an ni thu ka puang don ti in a rila an pu tenor na awang chuan poisai lo mi sual anga puana tumta ani DCP vertical I chuan subasa chu va mule in tang ho kan mirin hlel ho kha chu zalen vek to ro ti in a rila subasa chuan tribal ho chu zalen vekin kacha badian geng chu an om lo anga DCP vertical chuan angai ta ani DCP vertical chu media ho ma through in zona chu amal te in a changa kacha banian geng anga kan ngai tual thattu emo kan ti te kha tual thattu an ni lova an zawa in kan chua zalen vek Delhi khopuya tual thattu te hi tribal nam an ni lo ti kan fia to a tual thattu dik tak te kan man theinan thei top an chuang ti in a puanga commissioner pon lo en vereng in athin rim mel khop mai azat le party chu bupendar te chuan an venga vatha in bupendar chuan in rokpa khan eng case ma a file lova in van nei ta ani hi tunchina chuan dan phal lo thil ti sim to ru ti in a rila party chuan voi tam tak police in min hruai to amin la tha ho ngai mi lo min tha ho tu masaber in itia rilin ruk ero an melan dana tang chuan la sim mai an tum lo mel khop mai Delhi khopui misual tamna chuan mi papathum le meiche pakhat hian in lo in an zinga an boss ber chuan gudu dar som pani aridon in peito rule ti in a rila an taksa chuan telmom in noi chu avekin an tual thana man ruat chu an phora an boss ber chuan an meiche nei chun chu tu bo pe in zanin chu chele tak takang o ti in a rila an pali chuan in khal chuakin chungko pakhat chu be le an tuma an meichia chuan cha chuak ang letia rilin an ho tu pa chuan khi in leng an neya zanin chu cha chuak lo mai ang ti in a khapa an meiche nei chun chuan kan that vek theyang tia changin an boss chuan I handle thei ma se man chuak kan ni palang ti in a khapa meichia chu chua lui tum ma se dang tlatin an man cha chuan man kan ni velo nan kan tha che anga yanga ka meiche mangai ber hi ka that du hleinem ti in
an apartment lu lama chuan an kir le a hemi te thian li hi tual thatu te chu an ni ya Delhi police lam chuan tu te nge an ni an la hre chuak thei lo ani media lam chuan Delhi police dem na sa vele in TV lama le YouTube lama chuan an puang chuak dupa kacha banian geng ho chu an chua zalena wangin mipui himna ngai poimo lo anga chuan an ngaya media lamin pressure an pek na sat ema wang chuan commissioner kumara chuan DCP vertikai chu a muwa misual anga kan ngai I chua zalena wangin Delhi police chunga rin na ngat ngam lo an tam to asin eng wanga chua zalen nge ini ka thupe ki bo chi a min zana pakhat ma inei lo ti ina rila DCP vertikai chuan ni lo ve thudik lama katrang misual ni se ka chua lo wang sar tu na hian khesi midang khoi ti rin min ban thei ti ka hria ni masila khun min pela ka chingfel em ang ti ina nge na commissioner kumara chuan I chungchang thu hi kan ngai tua dona engpo ichunga thlengse I vui thei lo wang ti ina rila DCP vertikai chuan chu asanin kacha banian geng an om chu areng to lova an puten an ban mai chu lau ve thovin a case boy pui lai chu arang theyang ber chin fel atum ve bok ole video hi like in min lo share sak le la channel li khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama ka da bokke like comment share lama in zoom lo shram am u and DCP vertikai chuan a na tran le in anauten en chuan thei top chu an tuma subasa chu dingin DCP vertikai ne na chuan kapi chung ku ang mai kan niya khoi muna po omla phatsan lo che in kan zui zelang che ti in bang turang chuan a trita DCP vertikai chuan khoi ama ka kal don lo ka bang don leinem tia changin annui hova jara chuan subas chanchin lo kan lo hril ve lo chi ani mo tia fiamin kek zai ho te chu antuma DCP vertikai chuan kacha banian geng an omlawa wangin khesi ama aina sa kan boi puyanga yang enge motal chu misual ho hian ti sual an nei hrim ang ti in anaw te chu a hrila jaira suam mi pakhat jagat ne na trangin information kan donga rakesh te thri loket bo kha kan zong mumai thei ti in a hrila DCP vertikai chuan thei top chu in ma kan la zelanga rakesh mongas le midang an tha ho kha ti pal thil thuwa that an ni lova heng misual ho hian an mi tha tur te hi rok tlak an ni ti an hresa ve chu wang chuan autopsy report te kha lo en dikle ula thei top in chu thau don ni ti in a hrila tual thatu te chu an che suala ni vai chuan re chat tumin Jairus Khan kan mirin hel pani kan chuati an hria a misual te hi an film kursot mai thei ti in an pi chu a hrila DCP vertikai chuan an che fu reng don big lova an che sual huna kan rek chatang ti a changin a ma aina sa tho rim an tumbok ACP niti chuan mithi ho kalna thin chu chuin mei che tamjok chu rasa beauty parlor an kal thin ti chu a hria a dor omna mun chu zong chuakin avakala rakesh farnute an local to thinem tia zotin dor nei tunu chuan an kal thin thu in a changa suhana chuan kan tho pui thin charisma inen kan lo khoi ber thin tia rilin charisma ichu khonge omti in suhana ichu azota charisma ichu abanto thuwa changin ACP niti ichu an chui chianga pi ber chu mitam tak na thok turin an lokala bang tok po an omvezel thilpa ngaya niti in a hrila ACP niti chuan charisma ichu mu hrim du in arin hel lisa ero chuan ala dangam bik lo ani misual zinga an meiche om chun charisma ichuan beauty parlor atana lu atum chu en dikin anei tu pa chu an hruaya kapi hemi floor hinia lu thei don idu tok in lo bel chiangla in hnuaya kalo nga kang chati in a hrila charisma ichuan en kwal velin adu tu samang chi atra ania beauty parlor lar tak nei chu tum ve in meiche samtan le cheivel chu atuina berani ve a customer ne yang chuan dreamin samte chu atan chin vela alandana chun charisma hi rap om vele in ril rulama chian lo rukna ane moti ol tak turang kha ania khol chu mangin dor hong tur chuan poisa engzat nge nga yang engzat nge ka pek lo kang cheu tia zotin tual tha mang ni reng chu atum bik lova dor lian pa ngai tak khon chu atum ve ani
Jairus te thian dun chuan jagat chu va zongin tlere uzorna dor bula chuan an buwa jagat chuan in thim in lo thon ang khasolai dora son an lei ani ome dora chung ka hroyang cheuti ina kalpuya triloket chu en tirin dor nei tupa chuan mitam tak mani tlere hlui hral turin an ron kala tu bernge he triloket hi ron thral kan hreto mi lo ti in afrila Jairus chuan in turlamin CCTV footage chu en adila an triloket chu Peter pakhat kumsom sari vela upahrala ni ti hrechuakin chu Peter chu tunge ani an hrelowa triloket le CCTV record chu la ngalin bupender hena chuan an thil mu chu an reporta Peter kumsom sari velin rakes te triloket kha alo hrala he Peter hi tunge ani hreturin dordanga achanchin hria an omle omlo kan zong don ti in an hrila Peter an zong muani chuan tol thatu al man chuwa thei ngei an be sei bok Jairus te thian dun chuan Peter chu zong charcharin ama hri an omle omlo chu athalak mangin an zot kual zela dordanga po thil a hral le ngei ringin dor chi hrang hranga chuan an kala sudir pon zong na sa ve hle in Peter hria chu an om mai lova Jairus chuan dor pakhata thil danga hral ti hre chuakin sudir chu a khola dor nei tupa chu kom le in Peter chu zon chu an tumru ve khop mai Jairus chuan Peter thil hral ho chu la khom mol molin dor kai pa hna chuan a hming le chena vengi hremialem ti ina zota dor kai pa chuan hrebik lo mitam takin an ro hlu an ron hrala Peter thil hral min lak sak vek chuan ka vachana sa don ve tia changin Jairus chuan kan khes boi pui lai ngai tu chuan engma ichan lo ti in a hawa dor kai pa chuan mamo dangin em tia zot le in Jairus chuan cold drink sa du thu a hrila a bulloka atirka chotu chu awin hei kan sartan mani Peter iwathana bula cold drinks kha walak sakroti in a hrila Jairus te chuan chotu chu kom chen tumin Peter chen a hriat ngei an ring bok an Jairus le sudira chuan chotu chu komin Peter kha khoya mo iwathati in an zota chotu chuan autostana katha a jangpura lama a ho tur thu driver hne na a hrit Jairus chuan a ho na mun chu ichiang mo veng danga soyem ti in a zot le a chotu chuan luka ziak tlukin ka chiang jangpura lama a poisa ne na hoti in a hrila Jairus te chuan Peter chena veng chu hre chuak thein an hlim ve khop mai Peter an zon mek tu pa tual thatu zinga tel ve gudu a chuan an chena veng kalsanin charisma ite mutur chuan auto in akala a beka chuan poisa ak ve trovin charisma I chuan poisa a chiar mol mola an kongkhar chu ron kikin gudu a chu aron luta a pitlera hralna sum chu the lutin an boss ber chuan sum mi kanin sem vekanga mani kong thau kan zo toang kanin muto lo mai theiti in a hrila gudu a chuan e bial nu le inaw ne ni chuan in la in mu em ang tia changin charisma I chuan hei chau himo I thil hral chu ti in a zota gudu chuan a le peka chuan ang mani zuar ve to don ye tia changin an boss ber chuan mi kan rok to lawang ti in a hrila charisma hne na chuan zanin enge kan tiang tia zotin charisma I chu a khisuka midang rok le chu an la tum mel khop mai Bupender chuan an pi hne na Jairus te khan Peter chena veng an hreto a Peter zong chuakin kan kaldon ti in a hrila DCP vertical chuan film khur tura cha in Jairus te chuan an lo nga ka SCP Nitin ho chuan thok chuakin Peter chu athalak nen an venga zon phot an tuma an Peter zon chu tu emaw berin an hriat an be sei bok Bupender te chuan Peter chu athalak nen an zong zela ni masela lo hriat lem ve hle in SCP Nitin chuan dor pakhata azot le a dor kai pa chuan lo hria in gudua piani kha a mingchi ka hrelo ni masela kan dora thil aron le thina khas memo trang a hriat theyang ti in a hrila lekha chu enin Peter an zon mek chu saraswati ani thu hrilin CN42 a chen mek thu an hrila niti chuan lom thu hrilin saraswati chena mun chu an pan nga la reilova thlengin SCP Nitin chuan kongkhar chu kikin saraswati chuan alo honta ani Saraswati chuan kongkharon hongin Nitin chuan biak adu thu a hrila Peter chuan tu tenge in ni tia lo zotin Delhi police an ni thu an hrila Saraswati chuan kalbo nga ru tia hriling kongkhar chu akal ngal maka kaldein Jairus chuan a tlo honga Saraswati chu zong halin alo biru ve a SCP Nitin chuan mu in kapi police station lama min zui theyang em tia hrilin
Peter chuan ka theilo eng wangin nge ka ina ka phalna la lova in ron lu ti in a lo hawa lu phalna te in nei rengem misual ka ni hleinem ti in a hrila SCP ni ti chu misual ni wang ni lovin itupa gudu wangan ye ipuina kan ngaya lom ti in a hrila jaira chu lo in rol ve vatin sudir chuan rangka chakdangan ruk ho chu a mu chuaka Peter te chuan kanu min ro chuna ni kha khoi reng su ti a havin jaira chuan kan ruala police station i ron kaldu lo ani chuan damdoi mangin kan chiu chenga kan hruayang che ni veli ruyang tia soi thaim Peter te chuan wheelchair ma mo thu chu a hrila police station lama chuan an hruai thei ta ani Bupender chuan an pi kholin Peter an mu thu hrilim police station pana an homek thu chu a hrila DCP vertical pana naute chu thok tha ti ve le in Peter te mang chuan tul thattu te man chu an tum to don ani amisual ho chu ron lang ve in ka cha banian keng ho an zalen to ti chu an hria a an ruam man na police lamin an hre chuak to ti hria in an boss ber chu mi siom le tha chu kan du tok to angai ti in charisma chu a hrila charisma i chuan i eitur kha ei mai ro in ron tel du lo pon ke ma in ka ti mayang mi do isep ka ma mo lo ti in a hrila an boss ber chuan sum kan nga tok to a man kan ni ma hian tlan bo wangai ti a hriling charisma i chuan sum an nga lo thu chu a hrila kan rok tak te ho kha ngai tu aro lunglu rang ka chakle poisa an nga asin an fian po silver ngat ani hlom kha mi kan tha na chan hi sum wang chau ani ya suma wangin tual kan tha belang ti in a hrila an boss chuan a hmangaya wangin a hnial ngam bik lo ani Peter Saraswati chu police station a an hruai thlenga SCP ni ti chuan dopin gudu omna chu azota Peter te chuan ka ukil ka mudu tia changin a number min pela kan biak sakang che ti in SCP ni ti chuan a hrila Peter chuan engma sei du lovin sudir chuan phone chu azir chianga gudu number chu nei thein a ming dik tak chu pawan gulati ania kumsom ni pani leka upani in a number atanga omna an hriat thei tur thu chu DCP vertical an hrila DCP vertical chuan commissioner Kumar chu khol ngalin an thlenchin chu a hrila Kumara polom vele in Saraswati chu avamuwa gudu le atriantem mi pariat chuangan tha to thu hrilin a omna mun chu azota irang ka chakshal ho kha ruk vekani khatia hrilin Saraswati chuang ka gudu wan tuma athat lawang ti in atang vetlata Peter te chu tong zetin angal rol sak an chak mel khop mai charisma triante pani chu po na in komin charisma hi that mai ila ti chuan min man chuak lo mayang ti in ano pangjok chuan rotna siama apate chuan en rengin charisma i chu aron chuaka enge in lo soya tia zotin abial pa chuan poisa man dan turmole tia changin charisma ru manang chu mi hosa suam le chu antuma athiante pani chu phur to lo le in charisma ero chuan du tok ti ni anei theilo ani bermai asuto sa chuan gudu number chu chui zelina omna mun chu an hretheya DCP vertical chuan Jairus le Bupender chu tir chu ngalin gudu man tur chuan a hrila Jairus te chu chuak ve ngalin gudu chu manan tum veta ani Jairus chuan asuto chu khola bezelin gudu omna mun chu an thleng trap to a asuto sa chuan in ma meter zani vela khan om to tia hrilin an film kursota an maloka otowa chuan a chuang ti hrethein an zui zela gudu chu Rajendra Nagar lama ading ti hria in Jairus te chuan asuto sa chu khol dalo turin an hrila gudu chu man chuang ngei tumin an zongta ani charisma ite po chu tual thattura chuak le in gudu aron lan lawa wang chuan an thinrim ve dawa mi hausa suam le tumin Jairus te pon gudu om theina omang chu an dapa mechanic pakhat motor siam chu manin gudu ani lo thu alo soya gudu chu in chunga om tia lo hrilin aron chu ruala manan tumbok gudu chu in chunga tanga lo chukin Bupender chuan kanao police station lama kalto ang leti in a hrila gudu chuan ti sual kan em ni tia changin a silai chu aphora met puakin Jairus sa chuan alo mana Bupender chu ka fu in Jairus sa chuan a soi sa repa DCP vertical te khan lo nga thlavekin suba sa chuan Bupender chu ka fu ani thu a hrila DCP vertical chuan damdo in nai berakal puinghal ru tia hrilin Delhi police an boy ve khop mai charisma ile atriante chu mi hosa in kota omle to in gudu chu an khol tlang theilova charisma i chuan gudu tel lo pon kan ti thei tia hrilin abial pa nen chuan in chei danglamin mi ina an lut le a
an luruk na in nei tu pa putar chu ron harin ru matrangin a ron chuak ka charisma te chu bi ru nga lim putar chuan anu pui hne na tuma an om lo ti in a hrila ruma chuan lut le in anu pui chu beng cheng lo turin a hrila charisma ite chuan bungrua titla in police call chu an tuma an call manem last episode ta kan hredon ani charisma ile bablu at chuan in nei tu te room kongkhar chu hongin tha tumin an luta pona thermal khan lo nga kin an film kur viau maya in nei tu te phone chu ri in police an local ti thermal chuan a hrila bablu at chu text ngal vatin charisma nen chuan rang takin an tlan chia a in chu chuasan ngalin tlema police in an man trap ani ambupendar chu damdo in lama hruai ni in aliam chu ngai tu omlutuk ang kha ani lova ni masela ka ani wang chuan DCP vertikai chuan ngai tu avele in aril ru a ha mel viau maya an mi man gudua chu dop tumin misual ho chu man chu an tum to don ani ole video hi like in min lo share sakle la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo sham am u asuto sa chuan gudua phone chu enin adar veka wang chuan anaw pakhat chu ahawa hetiang tura ni hleinem evidence ata na poimo wangin saranga ada tura lom ti in a hrila anaw chuan a le peka chuan Sawisel bovin ka cheto ang ti in a changa jairus le SCP ni ti chuan gudua chu an do ve bok SCP ni ti chuan i thopui te ming soiro tia do pin gudua chuan engma asoi du lova aming takte chu zotin pawh gulati ani thu in a changa ipi thil zor kharuk vekania tual thattu in di wangin ipi po kan lakol ti in a hrila gudua chuan kapin en ti sualengma kan nei lo ti in a trang ve tlata jaira sa chuan officer ka khatia hrilin ni ti in en chuan an beng do umol mola gudua chuan ka hlau thon wang chawa kap kani khatia soi ve tlatin jaira chuan kuta thak zela gudua chuan engma soi du lovin an thin rim ema wang chuan jairus le ni ti ichu anin thunun zo lova DCP vertica ichu ron lut ve in anaw te che dan chu thra ati lova pon lama chuan anaw te nen in mu in ni ti ile jairus chu azil ve ta ani asuto chuan phone siam pakhat ko ngalin gudua phone cheto chu siam thatti ratuma chu technician chuan motherboard a cheveka ka siam thathei don emni tia hrilin asuto sa chuan a poimo zia thu chu a hrila an phone chu siam thattumin an buai ve khop mai DCP vertica chuan jaira sale SCP ni ti chu hawin engang pon thin rim ula in thin rim na in thunun thei turani in ben vak awang khan gudua in dop chuak theim ni ti in a zota ni ti chuan theilo tia changin DCP vertica chuan police in niya danang thapa chet in ngai ti in ruma chuan aluta gudua chu do vele in engma asoi du chuang lova DCP vertica chuan SCP ni ti hne na IPC 302 303 le 304 mangin khailum turin ziak ro uti in gudua chu asoi thaya gudua hlau chuan engma katilo tia hrilin a thian te ming chu a hrila thermal bablu le charisma I an ni thu soin bablu le charisma I chu in ngai zong an ni thu a hrila SCP ni ti chuan rasa beauty parlor a thok thinem tia zotin gudua chuan a tho thin thu in a changa DCP vertica hne na chuan charisma tho thin na hmun a hriat thu hrilin purake sa farnuan tha tak po kha akal thin thu a hrila DCP vertica chuan charisma number chu nei tura hrilin jairus ne na chuan gudu phone chu mangtangkai turin a hrila gudua phone mang chuan a thian te man chu an tum ve bok SCP ni ti chuan dora thok ve mei chia chu khol ngalin charisma min pum chu azota charisma solanki yani thu hrilina number chu adila ni masela lo nei to lovin jairus le asuto sa chuan gudu ta thian dun thalak chu am print na misual ho chu man chu ngei an tum ve bok charisma le abial pa chu mu in bablu a chuan man tok ta ila engtin nge kan poisa ho hi kan ti angle kan mang bor mai anga tiroti in a zota tharmala chuan beka am poisa da chu lo check ve in engma amulova bablu a churan tho ve ngalin
thar mala chuan an poisa nuai somli a bo thu chu alo hrila bablu a chuan zong thale te tia hrilin charisma ipon ani taipi cream chu alo in hnoi ve mol mola thar mala chuan i bial nu so na da bo aniang zo chin ro ti in a hrila bablu a chuan ko nga lin poisa omna chu a zo ta ani bablu a chuan khonge kan poisa hi a om vek tia zo tin charisma i chuan a chang theilok lova tharmal chuan vin repin income tax ho an lo kala an lata emni khonge poisa hi da soivat roti in a roka bablu chuan zot vele in charisma i chuan kador beauty parlor honna turin down payment pe ka ngaya ka peta vekani khati in a changa tharmal le bablu a chu thinrim le in bablu a chuan gudu le tharmal a chantur po i petalamo khonge ka poisa ve tur ti in a zota charisma i chuan midang kan thale huna chan ka nei velo mayang tia changin bablu a chuan police lamin min ve renga midang kan that thei to lo i poisa pek na address sumin hrilla ka vala ang ti in a hawa charisma i chuan engma soidu lovin bablu a chuan a beng thunoka tharmal a chuan man bet ve in tu bo mang chuan an topa charisma i chuan address su hrelim bablu a chuan mihring pa ngai ini lo hi ti in a hrila tharmal a chuan thatngal mayang ti a rotin bablu a chuan a ruang dana tur kan nei lo hi ti a changin charisma i chuan a be thuta an pani chuan chuthalin tharmal an en chuan an in beya charisma i chuan a bana se in tharmal a chu a chuluma bablu nen chuan in be le in bablu a chuan a rek beta ni ma sela mangai ema wang chuan tina theilo vin charisma i ero chuan a tina theya bablu a po chu a chulum vele ta ani charisma i chuan tu ma hriat lovin a in lu aruk lam chu panin tual that lowang chuan a om top topa police lampon na omna mun chu chui chuakin jaira ste chuan an ron pana in chunga chuan lutin tharmal ate ruang chu an huwa an tual thana man ruwa po chu mu chuakin charisma ero chu an man lova charisma i chu nungdama man tumin thei top chu an tum le ta ani am bupender po chu ron harpa ngai to in a fanu reba i chu ana en kola khonge inuwa tia zotin reba i chu ana hotir thu in a changa ka khol sak don che emni tia zotin bupender chu ana ngai love ka file zinga khan insurance ka ti na a oma ka chunga engpo thlengse ati lai chu ana fanu chu ana ngai thangam lova ka pa i thale dona lom tia hrilin bupender po akul sot ani bermai DCP vertical chuan charisma te in lu nei tu pa chu bia in an le khapoi mo chu adila in nei tu pa chu mol mang taka in a lu tir thuwa changin subas khan a ron khola charisma ming dik tak chu lata kumari ani thu hrilin a chena mun chu a ron hrila DCP vertical te chuan pan ngalin reilova an thlenga film khur tak chuan che in ina chuan an luta prakash solanki le afapa chu lo omin DCP vertical chuan in chung chu adap kim viau maya nima sela charisma chu mu tu ro om to lovin prakash su akom ta ani and DCP vertical chuan charisma thalak chu phorin tunge ti ina zota prakash solanki chuan anu pui lata solanki ani thu ina changa tharuk liam ta khana fapane min chuasan ta alom ti ina tlambo thu chu a hrila DCP vertical chuan engwanga kalbonge ani tia zot le in prakash chuan ka hrebik lo nun nuam zok nei kha achaka mi hausa anga omadu wangin akalbo ni bereng ka hriati ina changa DCP chuan no panghi afapa emni tia zotin prakash chuan ani thu ina changa DCP chuan khonge a omang inin nei lai khan beauty parlor a athok thinem ti ina zota prakash chuan charisma beauty parlor rasnagar bata showroom bula athok thin engwanga mandu nge inni ti ina zota DCP vertical chuan mitam tak thatu ani thu hrilin mani pasal le fatekal san tu charisma anga an hriat chu ril rupiang sualani an ring to ani DCP vertical chuan SCP Nitin and charisma beauty parlor lamah chuan kala du thu jaira sa chu a hrila lata solanki chuan charisma ming ho in nun bulatran ti an hria a meichia tual tha hre mi lo ani wang chu man thuai an ngai ti an hrethiam bok charisma chuan an zong na sa ti hre to in asam chu atan maka a thian te hriat mi lova a in lu alam chu pan ve to in auto chuan akala adu thu sam nun nuam le dor nei tur chuan akong dal tu te athat vek ani bermai
DCP vertical le SCP ni ti chuan charisma dor chu tlo in lata kumari le lata solan ki tia an ria thin chu an hnen a tho le tho lo an zota dor nei tu nu charisma chuan tharuk liam ta khan ka hnen a hian a ron thok thin ti in a changa DCP vertical chuan engwanga bange ani tia zot le in charisma chuan na thazok danga muan yang tia changin abana chan po a rebik lova police ho chu puidu ma se riat nei tlem ve hle in lata I chuan a chanchina zo na sathin thu chu a rila DCP chuan ni ti hne na a number la ro tia rilin pona chuan nga ka charisma chu khonge a dong sathiam lo hle in man lovin a tlam po ma yang ti a lau ve khop mai SCP ni ti chuan DCP vertical hne na hodilin vertical po chuan a lo phalsaka a pasal ti tawreng ne na an boina chu chinfelatum veta ani charisma I chuan a inlu aruk chu thlengin ei tura siam molmola stek barrel ngat ngei mai kha inin dar thalanga chuan a in enna itumru boka I hlotling ngei don tia in bia ina omna mun chu police lampon an relova zong lui ma se a chet film kurve ema wang chuan zu alo invel mai ani SCP ni ti chu ho in a pasal nen chuan an in bia a pasal chuan cholo mangzo to in a pasal nu chuan thomno alo siam saka SCP ni ti chuan puitumin an bedu lova a pasal nen chuan in house pin lemron changdu su itan chol mangin karon hoa ni khatlek po kabula yom man lo ka chung te chuan pasal te za lo angin an ngai chi asin mi po police an ni moti turan ti ve mai ti in a rila ni ti chuan ka na wangin ka boy ema hetiang zong hian ngai tu mi su ti in a rila devinder chuan thin rimin ka tan huni nei lo te chuan tinge min nei kher ti in an in how thin rima SCP ni ti chuan ni e pasal ka nei hi ka ti suala ni tia changin an nu pa in kar chu a boy ve khop mai DCP vertical chuan bupendar chu vakanin a that lo azota bupendar chuan a that thua changin jairus khan min lo kana in thlenchin ka hrevet to hei TV lama kan thlenchin an puanga inga idana ni lawm ti in azota DCP vertical chuan ka puan tirani kha charisma hi khonge a omang o atlam bo dei to anga tia zotin bupendar chuan henu hian ril rulama harsat na nei ma se ati turi aplen lok vek karing a thiante a that ero aplena atel lo mai the tlambo wai chuan bi ru a thlan karing ti in a changa DCP chuan asuto sungai tu chuakin charisma call record chu en turina rilla charisma chuan a thiante ba ka restaurant pakhat chu zingdar nga le darup in kara a call thin ti an hrechuaka restaurant nei tu chu police station lama lo va hroi ula eitura deliver na mun kan hretheia ni chuan kan man chu kan mai ti in a rila charisma I chu man chu an tum to ani ber mai Subasuan charisma eitur pethin tu chena mun chu panin avamana DCP vertical chuan ni ti chu komin ivalim lo mel veti ina zota chung ko boina an nei thuwa changin DCP chuan soipui turi du chuan ka om reng ania ti ina rila SCP ni ti chuan charisma eitur pethin tu chu ya gesani thu rilin do pantum ta ani DCP vertical chuan ya gesa chu zona zotin lata solan ki thalak chu intira khoya nge eitur va pek thin ti ina zota ya ges chuan eitur order an tama ka hremai theilo tia changin zingdar nga le daruk in kara ipek na thin ti ina zot le a ya ges chuan hre chuakin DCP hne na chuan subas nagar lama inna lu athu chu arila a house number po B112 ani thu hrilin DCP vertical chuan kota thu hre tuwa itrang theyang empty ina zota ya ges chuan a thei thuwa changin charisma bi ruk na lam chu an panta ani DCP le anaw te chuan charisma chena mun chu reilova thlengin ui abo na sat ema wang chuan charisma ngai chu a thalova pona chuakin police motor chu a muwa tlan chengal de in DCP te chuan a in an lu chila muhman lovin kongkhar hnung lama tang chuan a chu an ringa charisma kal liam tur chu muhman in DCP le anaw te chuan an zela building pakhata chuan lu chilin alolon liam tur chu DCP vertical chuan a muwa tual tha mang charisma chu an man theita ani DCP vertical chuan charisma chu do pin tuala thalo thu chu asoi vetlata nimasila vertical chuan dop zelin a thiante pani kan tha an tuma wanga mani invena na a tha thu chu a hrila DCP chuan dop zelin charisma chu a in puanga
rakes varnu kha avun a en kol thin thu soin dor honna poisa man tiam anga chuan a in soya ni masela thu tiama din lo thu shrilin nun nuam zok nei tura tuala tha thu chu a hrila DCP vertical chuan ril rulama harsatna anei ti hrethiamina kalsana ani tai chu kholin apile pu thatu aman to thu chu a hrila media ho ma chuan puangin case chu an chingfela commissioner Kumar Khan rong kholin kamputen na I tho thada wangin DIG an langkai don che a iom na mun po an son phok ang ti in a hrila Delhi crime chu DCP vertical le anauten an chingfelta ani